ni tin cho ngai thatu te in zawa in che bai kan bu ka che u voina kan thu pui tan chuan a chi tu hun ani ti ani marka bungli cha somni leitha a the chu heng hi an ni thu chu sha a poma ale som thum te ale som ruk te ale za te ara te hi an ni kumsang khazaria somsari pakwa khan mi zongzong chuan William Bela chu mi a anga in an thlir ru thup deuh hloma botany zirtir tu professor chuan palangbur somnia thlai chi sang sang chu da in leithuk taka aphum wangani Bela chuan thlai chi dam rei thei zong kumza emota landam them ti chu finfia tumin enchina akal pui me khiania midang te chuan an sha tiam pui pha lo zo kani kumsom ni alo ve piang in bur te chu an lai chuaka engchi te chu nge lo ladam ti le mason na thar nei ti an enfia zia bokani iswa pu in khai chi le atu chungchang hi asoi fawa thu thedar chungchang te khin thu tan te po apang chin bok buji then kha chu setana na lo ruk sak thin thu te so hin chen kha chuan zung soi tu reng reng nei lovin in nga na thanlen na tur po an nei lo thu te asha tir boka chu tiang chuan adang le te po chu hnim hling nei jinga te tla in an kyang velami te chuan an di bral vele mai mai thin thu te azir tir bokani Sansin tra kan thedar ve mek lai hian engsin nge dam chuakin hlo tingang ti lam thua ero chuan thu nei tu kan ni to lova kan hna le mo phurna chu thu thedar le tu te hi ani mai ome iswa chansin midang te hnena sha ti ra hlan chhon ti na ani berang khowe zongzonga kal ula thil siam zongzong hnena chuan chansin tra hi shil ro u ni kuma khan bela palang bur pakhat chu lai chho ani le a nun na nei chansin zir chiang thin tu te chuan chung thlai chi te chu an han tu ve le a engi muza chu lo la damin kumza somli pani nuwa taipo thlai chor no mu nom tak tak an ron lan tir theiani pathian chuan keima ani pangin na athok thina midang te ne na in huwa in shetonin kanrin na te thleng hian kan in hlan chong chhun zom zel hlom thin bok kan thu the le tu ang te chuan engtiang che in nge zungan kaya engtika nge an la hlo linang ti lam te ro chu kan shiphak ve kher lo thung nima sela ring tu te chu beidong mai tur kan ni lo in ti chak thar zelin kanchi sanchin thatu ang te chu engtik emonia kumza tam tak ral nuwa po ani mai theya tu te emota na mal somna nun pe tu le ra tam tak hlok le du om ber ber chwa tir tu alani theya ne ti hi iring hel ngai lawang u ngai tua zui tan engtin nge midang te hna chanchin tha chi chu ilo ti ve thin le eng ang cha na nge mu a I in sha thin ra tui ber chwa turin chanchin tha I tu na te chu engtiang takana sa in nge I tran pui I tong trai pui chhun zom thin le ilo tong trayang kalal pa du om ka chian te ka tho pui te le ka ezon na hmuna mi te ba ka kyanga mi te hne na I so chu sha tir ve thei turin min khonga yang che amen